Lalpa chu beram pasang tam tak emaw, hriak lui sing te emaw a lung ni dawn em ni? Ka bawhchhiatna avangin ka fatir chu ka pe in, ka thlarau sualna avangin ka taksa rah chu ka pe dawn em ni? Aw mihring, tha chu entir tawh che a ni. Lalpana phu che chu enge a ni? Dik taka tih leh khawngaihna ngainat leh i Pathian nena thuhnuai rawlh taka len dun a ni lovem ni? Vawin chu tih tur vak awm lo ve mawle. Hello. Bawiha. Awi a, nge in ta? Nge ti? A hei eng ti lo ve. Vawiin i hman em? Hman loh pawh awm chuang lo, enge ni ta a? Mi min min lo phone a maw? Aw. BA result kha mahni a chhuak a, lo pass ve a. E, chutia lo, ka lawm awm ve. Engah nge pass a? Ka hre chuang lo, chu pawh pass lawm a tum deuh a, chu chu min lo sawm a, in pahnihin lo kal ula a tia. E, dar zah nge i I hei a tlai tawh tho sia, ka insiam nghal anga nang pawh lo insiam la. Aw, aw. Motor i keng thei ngem? Keng thei ang mahse bal deuh hlek a tihfai deuh hlek a ngai a maw? Aw, lo sel fai la chuan kei pawh ka inbual anga ka insiam nghal ang. Aw, awle, awle. Ka insiam ange. Aw, min lo sawm phei rawh aw. Aw, awle. Aw, bye bye. Bye. Isua vawi chu kan thiante bus lawmna kal ang aw, motor kan ti fai anga sawtah thiante lam phei tur te ka nei bawk a. In pem kan kal dawn mi? Ka lang aw. Sawtah ka thiannu kha lam phei lo ngai a maw? Ih hla lo vang. Chuan vawiin chu nilengin hun kan hmang dun anga tiraw? Kawngkharah chuan a lo ding em tawng chu maw? E, saw saw lo saw, kawngkhar saw lo ding tawh a nih saw. Thiani! Nge? Lo va rawn. Va rawn thleng har ve. Thleng har ami? Aw. A motor bal em a, tihfai chhung te a rei ve a, insiam chhung nen. Tunge rawn phurh kha? Isua nia. Isua a? Aw. Khawi atangin nge rawn phur? In atangin ka rawn phur a, hei vawiin chu kan bulah rawn kal ve se ka ti a. Kan bualin maw? Aw. Mi mite pass hlawmna chuan maw? Aw. Sahthlak thiante pawn an hre hlei nem. A, keimah ka inhre lo ang, ka min hriat tir dawn lo ang. Hei Isua hi Nanawi nia maw? Hei Isua nia. Chuan kan rualin a kal ve nghal dawn tihna ami? Aw, dawn e. A ni leh maw? A rawn kal dawn chuan a hnungah thut tir la, a hmaah ka lo thu ang. A va pui thlauh awm ve. A hmaah thut tir lak lo tawh bawk sia, engtin nge ni ang? A hnunga sawn tir chu buai zah thlak ve deuh lo ang. Tunge ngaih pawimawh zawk? Keimah nge Isua? A, ka ngai pawimawh lo che pawh ni lo maw? A lo thu lak lo tawh bawk sia. Ka rawn kal lo mai ang. A, khai, kal e, e hnung pawh awl tho a, a in, ka inhlat chuang lo va. Ka rawn kal dawn chuan a hma ka thu duh lawm. A nih, kan dil ang e. Isua, hei ka thiannu hi a rawn kal ve dawn bawk si a, a hma that a duh bawk si a, a hnungah a insawn mai dawn mawn le. Rawh le. Ti mai tur kha alawm, mi pawh hrilh lawk loin midang hi rawn hruai leh ringawt zel a. Khati bung bung khan ti nghal zel a nang chu. Aw, kan pahnih inkarah te chuan midang inrawlh ve sek hi ka duh hleinem. Ah, a inrawlh pawh a ni lova. Kan thian tha ve tak a nia, bul awm te hi nuam a, mi fel tak a nia. A thin hmel ropui si, zahthlak thiante bula hruai atan chuan ka zak a nia. A hmunah pawh kawm lo ang, amahin i kaltir dawn chuan amahin awm se tha ang. A. Kan bulah awm ve zel ang chu nge pawina vak. E, i Hmingi pawh kha rawn kal a tum leh nghal a, Hmingi maw? sawm phei a ngai dawn nia. Kan phone lawk ang emaw rawh, khilai lawk hian in a ni tho, kan sawm nghal dawn nia. Hello. E Hming, E. in peih tawh em? Ui, peihna rei tawh lutuk. Ka da leh hman vek tawh. Nangmah in ami ni? Aw ni mai. E, aw hei kan lo kal mek a maw? Chuan in gate bul velah khan i lo chang dawn nia aw. Aw aw aw, rawn thleng vat ro, ka nghak rei tawh lutuk cheu nia. Aw aw, kan rawn kal mek. Khawilai nge an in kal kal penna kha? Kha tlawmah khan peng rawh. Tlai hi maw? Chuan aw khitah gate bulah a lo awm ang amah chu. Gate Eng bulah. rawh aw, hetlama saw awm anih saw. Hetlama maw ka tia kan pen hmain a lo awm Ui leh rawn van sia. thleng har em em. Ka rawh lo ka rawh. Hei a muang thei lutuk a. Ka nghahna cheu rei tawh lutuk chuanin tunge? Kan thianpa nih kha. Thianpa nia hriat pawh ka hre lo. Tu maw? Isua nia kan bulah rawn kal tel ve se kan tia vawiin chu. Ui ha, a dress hi hreawm em. I kawm thiam dan dan in lo kawm rawh ka ni ka nia kei chuan. A hnung lamah ami ka thut dawn. Aw, ka hmel rawh. I duh leh tawlh phei tir lai duh duh dan ni mai. Aw, thu dan thu mai teh a. Khan ka lo thu, sirah lo chuan ka thu peih si lo a. In awmna in lo sawn leh tawh lo. Nia, ui lo tlak a ni ka kawng in bo a lo. I lo awm hma leh riau sia. Ka makeup hnaih zawng zawng pawh i da leh zo vek tawh. Ka ka keng teuh lo makeup te chu nikin ah. Ente ka nu te phal lo chung ka rawn kal nia maw engmah ka keng lo nia. Aw pawi lo pawi lo. Khawi in pa. Nei tawh lo. Nei lo hma thei ropui sia. Nga ti nge in in ti thinrim leh tawh mi? Umm kha i hria em uite chungchang vel ah. Hria em? Ho te te hian an ni chu in in ti thinrim leh ringawt zel a. Kha i bula thu kha i duh duh dang kha lo bawl kual vel mai mai rawh. In dah rawh a fel ania. Hei a thian ania kan pahnih zeuhin kan chhuak dawn maw ka tia lo hruai leh ringawt a. Ate in i hriatna rei tawh em? Rei vak lo ve, mahni lawk atangin ka inhria a, hei ka inkawm deuh char char a nih hi. I maw hming i bialpa i neih ve lai vel hian maw i inkar a midang an inrawlh ve sek hian i ning ve thin em? I chuvang chuan lawm ka buai thlak thei nia. Kei pawh hi ka ngaihdan chu ni lo thin khawp mai mahse ka dawh theih em a. Kan thianpa ve nia a A fel dawh a thei zawk mahhi ang maw? hi ngai lawm. Ate, saw satlai mite saw tute nge? Lawma te kha mawn le. A ni niang, engte an bike a chhia niang, va pui teh. Ka va pui ange aw. Aw aw, va kal rawh, va pui rawh. Engti nge han ve. Kha Lawma, engati nge? A hei ka bike a kawng lakah chhiat thut a. Engati nge chhiat a? Kha chuan hei helmet hi lo keng phawt teh. Ka hre bik lo hei. Khawi kal dawn reng reng. Mi mi te pass tumna ah khan kal ve kan tum a. Eh, kei pawh kal kan tum lo. Kawng siam that mai thei chi ni e, khawmaw kan en chin. Eng hi lai nge chhia a, engtin nge awm a? Hei a siak chu a function lo a niang, a khik a tha bawk si lo a, ka tawh bik lo. An en teh hria deuh lo maw? Eng tiin mai ila, a tlai tawng reng sia, kan motor ah rawn chuang ve mai ula. Eh, eng motor nge an ken a? Hei. Gypsy awm a. Eh, chutia kan lem ve thei dawn te chuan engtin nge niang Jody? Pawi chuang hlei nem kal ve lan mai lo a tha mai loh phei chuan kan kan tang reng ang. Nia, ka ru, ka lo nawr sawn peng cheu. Hetlai hi mi kan dah mai ang, tlai dah mai ang aw. Aw. Nawr rawh, hei. Aw, Jody helmet pawh kha a chu a rawn dah ve dawn nia aw. Aw, helai hian stand mai ang aw. Aw. Helai hian aw. Ka rawn nawr thei tur ni maw? Aw, thlah rawh le. Aw, tawk e. Hei engemaw ta chuan ve mai rawh tikhan helmet pawh kha i keng mai ula pawi mi. Kan dah zawk mai. Bike chu kan dah mai lai hian aw. E a te tu te nge e lawm te lo e lo kal rawh. Dam maw in chibai la. Khawngin kal dawn. Mi mi te pastor na. Rei dang tho nih chu lo ka ro lo chuang ve ro. Chuan Thanu hi. Chaw di nih hi. Thar. Aw. Thar reng mai a dang hi chu maw. Tlangval leh ang hi nia maw. Mai mai thin a. Ka ro lo chuang ve ro u. Nia. Engtin nge niang kan leng tho ang. Leng tho ve. I hnawh dan awm mai ang. A mak e hruai lo mai rawh. Aw a rawn kat in atang a rawn hruai ve lak loh tawh sia chhuk te kha ti chi chi. Tuman mi mi te pawn an hre chuang hleinem. Aw kan hmelhriat tir mai dawn lawm. Hruai lo mai rawh inpawm ai chuan zahthlak thian te lakah inthlahrun awm alawm. Taxi in kan lo kal mai dawn mi. Angai lo Shalima inthlahrung su ai angai lo engtin emaw nei ngaihtuah dan. Kan leng loh ai te chuan. Chhuk tir mai rawh. Lo ding ro ho lutuk inthlahrung su. Nia ti dang a ngaihtuah dawn nia. An buaithlak thin ve. Vawi kha hrawn awm awm ve. Nia. Isua, hei ka thiante hian motor a chhe laklawh a, rawn chuan ve mai a ngai hmel sia, kan leng dawn si lo a, ni lo chhuhsan phawt mai dawn mi vawiin chu nidangah ka inkawm leh dawn nia, tiraw? Tiraw le, hming i tawh thei mai la. Nia, pui chang lo. Sir a i hre tho lo tiraw? Nia, an lungawi loh hmel buau buau e. A ho lutuk lo hle mai. A ninawm kei chu ka chak deuh hrim hrim a, a ṭhing reuh bawk sia maw, a ṭawng duh bawk si lo a. Thiante Ken lakah pem. hian ṭhenawm lo peih aw. Ka lang aw. Lawma, eng nge i tih tak a? Tunah chuanin hna te ka nei ve a, chu chu ka thawk a, chuan deuh mai zirna lampang chu ka chhunzawm hrih lo. A that a that chu hna hna hmuh theih te chuan. Khawi University tang khan nge khai pass kha? JDU tang khaw nia ka pass hun a chu. Chute tang chuan ami chaw din hriat reng reng a. Chaw din hi chaw din hi zawt ula. Lawma chu zei viau lo maw in inkawm lai vel chuan. Zei lutuk a, hei an kalsan thei lo nih hi. A nih vel ka ring reng a. Tlangval harh tlangval harh nang ang hi nia maw. Mi mi te hi kha ka chiang miah lo nia. Aw tlan zel a ni mai kawng kawng peng vak a awm tawh lo. An kawng kha nuam ni lawm ni a rei lo lutuk. An inah khan in kal tawh lo min a nuam ang ni phei chu. Kan kal ngun alawm mi mi te nen chuan an inkawm mai lawm. An thleng tep tawh ang. Hei message pawh min rawn thawn a, midang pawh an thleng nual tawh aniang kan thiante ho maw? Ui tute nge kal reng leh ui ka thleng chak tawh tawp. Nia, thian hlui te ho hmuh tur an tam ngawt ang. Engtin nge zan lampang te hi party lam tuk te awm dawn em? Mi mi chu maw a hot ve a hian hei chhungte ruai theh tih zawh ah hianin party hi a ti ve sia alawm. Midang pawn tham ang ka ring. Chuan zan a inawm hman vek ang tiraw? Ka hmun a ngem u, kei chu ka tum, ka awm tlang law law ang. Kan haw rual leh vek dawn nia, nangni pawhin bike a chhe sia, kan rual lo te chuan min haw thei na. A chaw ding thu thu hi ni mai. Va lal awm ve. A te a tinge kawng hi a va sawt nasa tan ve a, mi mi te kawng tiang hi ni lo reng reng. A tha leh reng ang chhe lai deuh te ni hi. An siam a ni lo maw tunlai hian. Kan kalna kawng a dik tiraw? Siam that an tum a aw. Nia kan kawng hi a van chhe sawt ve a te khalh fimkhur deuh teh aw. Bike a kalna chi pawh nih loh hi hrim hrim Nia bike te chu lo kal ula chuanin in hre sual thei dawn ni a va ui ha hreawm a va mak em em. A te fimkhur rawh aw. Kawng te chu a kawi nasa sawt ve a te va ti nge. Tinge. Invuan nghet ru aw. Aw kan thleng dawn tawh maw ka tia. Khalh dim deuh mai rawh. Ka la inpeih miah lo nia. Khalh dim deuh rawh. Khalh dim lo a. Nga tinge gypsy hi chu a sawh hi na ve hrim hrim maw. Ka kawng lah hi a chho phian lo leh nghal a ka kawng lah chu. Nga tinge le. Mi mi kan phone chhin ange kan kalna kawng a dik lo maw ni le aw. Nia phone chhin teh a dik loh ah te kan lo kal reng ange. Busy in ti tlat a nih hi rawh aw lawk aw. Network a awm lo leh nghal. Kan let leh mai dawn nge mawn le? Khulai kawng chu vang chhuk ve a te. Rawh in tan a remchang kan hmuh chuan kan let leh daih dawn nia. Khulai kawng chhuk deuh chu fimkhur rawh a te. A hlauh awm hle. Chhuk tak ve. A te kan accident nga. Ka rap alo a control thei tawh lo. A te fimkhur ro khutah control mi si thei tawh dawn lo. I vawn nghet ro. A te khut mi si dawn mi si dawn. Lal Isua tel lova khawvel hman chu a tawp a, boralna a ni.